Tun tum chu thlawhhma leilet leh tlang ram lo thlir ve thung teh ang. A tluanin min lo thlir sak dawn nia aw minute riat vel lek a nia tuna kan hmuh mek hi hmana ka rawn tih lan tawh kan leilet kha nia khi sawmin hna thawk a umm khatih lai ka rawn tih lan lai khan zun ni sawm zun ni sawmhnih paruk a nia buh phun lai kha nia hei tunah chuan a lo tha ve tawh ang reng reuh lutuk a umm a hring ve del tawh a mahse a colour hi mawi vak lo a hei hi chu phone zir loh zawk a nia a mawi tur angin a mawi thei lo a nih hi umm hemi dawtah hian ih vaimim hmun te chuan pu sanga te lei let hmuhnawm deuh te u vanrama te tlang ram lo te kan lo ti lang leh dawn a nia saw kan thlam kha a nia ral lehlam saw serthlum hmun kha a nia. Video hi keimah lak ni lovin ka nau ten an fehna hmun hrang hrang ami min rawn pek khawm te a ni tih kha min lo hriat sak dawn u nia. Sawmin vaimim a kek mek a ni. Vaimim hmun lo him lo lutuk a. Vaimim hi a te reuh lutuk a maw then te phei chu a kawm te pawh a te lutuk a nuihzat thlak deuh deuh te pawh a awm pangngai ve deuh hlek te chu a awm tho na a vaimim hi video hmasa ka rawn dah tawh tho kha nia khata ka sawi ang khan fall army worm in a an beih hrep hnu rawn tha chhuak leh kha an nia an pangngai thei tak tak lo a a te khawp mai. Di hmun a lo ni bawk nen maw di kha tla nasa lutuk a khami vanga buh chenna atana kumin ah chuan hmang ta hrih lo kha an nia ka naute khan. Hei tun kar chu hna hawkin ram kan riak leh a hei leilet a ni a u Sangliana te leilet zau khawp mai sawn lamah sawn upa Remsiama te nena a inri a helai leilet ram hi kum sangkhat zakua sawmriat paruk vel atang khan an nei tan a chuan. Thingtlang lo in a tirah chuan an nei a hengte lo kal zel a lei leh tan sual a an han nei chho a tunah chuan buh phur zahnih chuang zet hmun te a ni a lam khi hna lam a ni a hetah khian lui a awm a char tui a awm a khat vel zet zawk ah tui an la a tui kawng hi. Chhe zeuh zeuh a kan siam kan siam a tih kawngka a awm khawp mai khi a hian neitu ten a bial an tho a a bul hnaiah hian an kal dawn a ni. Khi tilai chhum zinna chung diam ah hian sai lam kha a awm a. Khi khi te khi thlam a lang re re a nih hi thlam khi lei chhungah an sa lo a chhak thingtlang tlang pawngah khian an sa a khilai khi darkhuang tlang an ti thin a ni awm e. Aw he tunah hian neitu ten hna an thawk a an thlo mek a a hlo thawh enge har rem aw han bel chiang lawk ang tihian hlo hi let ah hi chuan dum dawl ang chi te hlo mum te hi awm ber a a chhungah khuan a lang chiang thei lo a nih hi. An vai let nawk nawk mai a ni. Har deuh tum te awl ve deuh tum te a awm a kumin chu awl deuh hlek a. Tihian thlasik ah thlasik thlai hian an tih mai chi ni hawi chi tih te tel an tih te purun sen zikhlum. Tih vel te then thenah hian ching leh thin a tunah hian khi lama lu lamah khian sawhthing te han ching chhin a ah an la vek seng lo a sawhthing pawh a tha ang reng khawp mai a. A hmun hi Lauphai kan ti mai a khi lamah khian Thenzawl a awm a chuan hemi kawr ruam thla hi Lau chu a ni a a ral lehlam khi Thenzawl ram a ni a Lau luiah hian kan inri a. Len thlak ruih ruih khawp mai. Hei hi u vanrama te lo an tlang ram lo ania sailam rual cham ram a awm ania umm hei hmazil it awm reuh ve umm heng lai bawr vel hi thlai hmun deuh a nih hi thlam thlang thlai tam buh pawh hi a awm chhun chu chhe vak lo changkha. Rualcham ram hi Sailam leh Serchhip inkar lama awm a nia Serchhip kawng lamah a nih chu. Vaimim te pawh a la ding na a a ro tawh fu mai a char vek tawhin ka ring. Aaa dawnfawh lo rah thiang rial mai it awm reuh tawp. Berul rah nel nel mai a maipawl lang var va va mai kan naupan lai chuanin ka thlawh laia var ve ve eng nge ni kelte anga var ve ve eng nge ni kan ti thin. Thlam thlam thlanga ah thlam chunga an khai len der der kha umm sava leh nungcha henga rawn nghal tum te hlauh tur tan an tih umm hei thlam kha nia thlam tlei tlanah berul te zamin a rah nel nel a a neitu nu nih kha u ram nghak i umm thlam chhung aw thlam nam thlak feh haw tur em a nih hi.